Ni kan farmer thatak mai seed village program apo butam tak min lo thars to tu kha ne ni kuma thalak karon tilan to kha ai voina fun la dong lo mai la agriculture is a time bound ve kan ya voina kan ti lo chuan Carlet chu lo tlai thea te khan ti hian demonstration fund te kan don huna kan rule let me dona fertilizer te pok kha kan thei angin kan han la khom ri phoda nama motlin lo le kan tilenga tin he Antam ania kan muang hi thining an lo ti to population san lu tu khana in deep thina ni chu wang chan khu thining ti to nia farmer thade mai ne tian Antam chin dan te chi rang rang ka training kan pair training ang thap na lo ti ya leaflets te pok an pair na om thei turang sin ven dan te ania tin hei drainage mumal takin lo ti vek boka tin eng lo in en chuan ku DAP chu kan pe theng cheu kan tia ma se potash lampang hi kan nei talawa fertilizer hi Champhai hen awang em chu wang chuan straw halo hala he tiang kang banga hen potash hi oma chuan engemaw chin khalo phuruk dona diammonium phosphate a hian nitrogen fertilizer le phosphate khatel ngalta potassium ro chu khumikang bang khuan engemaw chin lo supply ve don ni munga tha chho to vewa chaka pokhen thil dang chi le tuma putluang hi la upalawa hei farmer tam tak hi chu kan han kalna hian ke mani a thok tu te hi chu an thiam na ti mayang an thiam na hi rin tlak tak tak lo ke ni experience farmer te kan recheng zo kan tia training te hi pek om ze om lo em an duang in an lo ti le thina maro chu putluang te chun dang lama an la no pangat ani turang thlap hian ti mayang khate ang chi kha kan lo follow a en te pon wa ma man hla pi ka kha thalai farmer le farmer upato tak tak te dang lam na nia te ngai jon productivity te post sang big zelani kan soi idua sa sang dil thade mai nei boka Champhai le thi amukan muang hen le hi ada to ni kum tin mai an chinga thlai rang rang hen off season line chin lo ngai le box hi chu wang chen fertilizer te le na kan tran kop lo chuan thlai hi thatak tak thei to lawa chu problem ni ya chu wang chen fertilizer hi poimo em a du thu sama chuan organic kan han tia bong ekte kate ang chi nge dayan cha te kate ang green manuring kate ang chi te pokha tin kum khathan ol zo ang chi te kha ti thei chuna tha ma se khang kha ti thei me lo chuan fertilizer tho hen kan let le ngai thina ni ti tui mel khop mai so malang no zel tur te pol sai dun ni mela